Chatuan nghahfak bung 22na Johana tantirna leh thihna. Baptistu Johana chu Krista ram chanchin tha hriltu hmasa ber a ni a, chu mi avanga tuarna nei hmasa ber a ni bawk. Mipui nasa takin ngaihnawm ti em em a, a thuhrilh an ngaihthlakna thlaler hmun boruak thiang tam tawk A thlawn leh nghal a hmuhna atangin tan in pindan chep takah khung a ni a. A tanna hmun hi Herod Antipa kulh pakhatah a ni a, Jordan chhak bial Antipa awmna hnuaia awm a ni a. Chu bialah chuan Johanan a hun tam tak rawngbâwl nan a lo hmang tawh thin a. Heroda hian Johana thuhrilh a ngaithla ve tawh a, Johanan sual sim tura ngenna a siam chuan he lal rawva tak hi a khur hial a ni. Herodan Johana chu mi fel leh thianghlim tak a ni tih a hriat avangin amah chu a hlau a, a humhim tlat si a, a thu a ngaihthlak chuan a mang ang hle thin. Johana chuan pehhel miah lovin lal hi a unaupa nupui Herodi a nupui atan a dik lo taka a chhuhsak avangin a zilh hau a. Thawkhat phei chu Heroda hian amah phuartu A nun sual chu tih chah a han tum ve a. Mahse, Herodi in a vuan nghet zual ve sava phuba lak nan Johana chu tan ina khung turin Heroda chu a thlem thlu ta hlauh zawk a. Johana chu a hna a inhmang zo vek a ni a, tan in hrehawm taka hna thawk lova a awm ta hi a taksa ngeih loh zawng tak a ni a, kar tam tak a lo ral a, thil awm dan a danglam chuang si lo va, lunghnualna leh rinhlelhna in a rawn zem tan ta a, a zirtirte chuan an phatsan hauh lo va, tan ina an lo kal thin pawh phalsak an ni a, an lo kal apiangin Isua rawngbawlna chanchin mipuiin an bawr huai huai thu te an hrilh thin a, nimahsela zirtirtu chu Messiah a nih chuan Engatinge tan in atanga Johana chhuah tir dan kawng a ngaihtuah hauh lo aw tiin an ngaihtuah fo thin. A kawng sial saktu mi rinawm tak a ni si a. Engtizia a zalenna nei lova a awm reng phal nge a ni aw? A nun pawh a la chan hial mai thei asin an ti a. Heng zawhna te hi zawhna a tawp ta mai an ni lo. Johana rilruah rinhlelh deuhna a lo chhuak tan ta a, Setana erawh chu Johana zirtirte thusawite avang chuan a lawm em em thung a, an zawhna ten Lalpa kawng chialtu rilru a tihnat avangin a lawm hle a ni. Mi tha tak thiante nia inngai, phur taka a chunga an rinawmna lantir thinte hmela hlauhawm tak lo ni ta si, hmuh tur an va tam tak em. An thianpa rinna tih chak chak aia beidawng zawng leh a rilru tihah zawnga thu an sawi hlauh thin hi a va pawi tak em. Chhandamtu zirtir te ang bawkin Baptistu Johana hian Krista ram awm dan chiah a hrethiam vek bik lo a, Davida lalthut phah rawn luah mai turin a lo beisei thin a, mahse hun a liam zel a, Chhandamtu chuan lal thuneihna lantirna reng reng a nei ta si lo va. Johana chuan a ngaihna a hre lovin a rilru a buai ru hle a. Lalpa kawng buatsaih a nih theih nan zawlnei Isaia hrilh lawkna tlang tin mual tin tih hniam a ni ang a, kawng kawi te a lo tih ngil a ni ang a, a bum boh lai te tih rual a ni bawk ang tiin mipuite hnenah a lo hrilh tawh thin si a. Mihring chapona leh thil tih theihna te chu an awmna hmun sang atanga hnuhthlak an nih lai hmuh a lo tum thin a. Mesia chu mipuite hnena a lo hrilh danin a kutin hrisep a keng a, a hruih a zap fai hliau ang a, zemah chuan a buh a khung ang a, a si erawh chu mei mit thei lovin a hal ral ang tih a ni si a. Zawlnei Eliza rilru leh thil tih theihna puin Israel-te hnenah a lo kal a, Lalpa chu Pathian, mei rawn chhangtu anga rawn inpuang chhuak hmuh a lo beisei thin a ni. Baptistu Johana chu a mawhphurhna kenkawh thuah huai taka hmun sang leh hmun hniama khawlohna zilhhautu a ni a. Lal Heroda pawh pehhel miah lova a sualna zilhhau ngam a ni a. A hna hlen turin a nun chan hial pawh a inhuam a ni. Tunah hian a tanna lung in pindan atangin awpbettu chapona hnuk thla tur leh rethei leh mang anga aute chhan chhuak turin Juda hnama sakeibaknei chu a thlir a. Nimahsela Isua chu a hnena mipui nasa tak hip te, dam lo tih dam leh mite zirtirah a lungawi tawk hle in a lang si a. Israel te tan ram nghawng kawl a rih zual ni tin lai te, Lal Heroda leh Herodi ten nuam an tawl lai te, Pachhia te leh natna tuar te au thawmin van a tawng lai tein chhiahkhawntute dawhkanah a eiin a bar si a. Heng thil te hi thlalera zawl neiin a hriatthiam hleih theih loh thu ruk an ni. Ramhuai tin an rawn hrilh ruk ser ser lai leh nasa taka zamna a neih lai pawha awm thin. Pa sang atanga chhan chhuaktu an lo thlir thin chu a lo la lang lo a ni zawk mai awm mange. Thuchah a puan chhuah te kha enge maw an awmzia ni ta ang le? Johanan a rawngbawlna rah a han enin a beng a thlep hle a ni. Pathian atanga chhuak thuchah a tlangaupui khan Josia leh Ezra te huna dan bua chuang thu te an chhiarin rah a chhuah nghal ang khan rah a chhuah ve nghal mai a lo beisei a. Sual simna chiang tak leh dik tak avanga Lalpa hnena kirna a awm a lo beisei hle thin a ni. A rawngbawlna a hlawhtlin ngei theih nan a bo a vang awm lova inpe zo vek a ni a, a rawngbawlna chu a thlawn mai a ni zo ta em ni? Johana chuan a zirtir ten amah an hmangaih avangin Isua an rinhlelh phah hial nia a hriat avangin pawi a ti hle a. An tana a thawhna te pawh chu a thlawn zo ta em ni le? Chhandamtu tiama chu a lo lang tawh a nih chuan leh Johana chuan rinawm takin koh a nih chhan chu a thawk a nih bawk chuan awpbettu thil tih theihna chu Isua'n rawn hnehin a kawng sialtu chu a rawn chhan chhuak dawn lawm ni? Baptistu Johana chuan Isuaah rinna a nei ta lo tihna a ni lo ve. Van atanga aw a hriat te, thu ro anga Thlarau Thianghlim lo chhuk a hmuh te, Hmelhem lo Thianghlim famkim Isua te, Chhandamtu kianga a awm laia a chunga Thlarau Thianghlim thil tih theihna lo thleng te, Pathian lehkha thu hrilhlawkna thu chuang te, chung zawng zawng Nazareth Isua chu lo kal tura tiam chu a ni tih an hriat tir vek tih a hre chiang a ni. Johana chuan a rinhlelhna leh a rilru hahna chu midangte nena sawi ho a tum lo. Isua hnena thil zawt fiah tura mi tirh a tum ta a, chu mi atan chuan a zirtirte zinga pahnih a thlang chhuak a, annin Isua an va hmuh chuan an rinna a lo nung tha leh anga an unaute hnena rinna leh nghehna thuchah an rawn hawn ang tih a beisei a. Chu bakah Ama tan bika Krista hnen atanga thudawn a beisei bawk a ni. A zirtir pahnihte chuan Isua an va hmu ta ngei a, a hnenah, Lo kal tur e chu i ni nge midang kan la ngai ang? tiin an va zawt a. Baptistu Johanan Isua kawka mipuite hnena, En teh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw, ani hi mi zuitu tura chu a ni a, A pheikhawk hrui phelh tlak pawh ka ni lo ve tia a sawi kha rei pawh a la ni hman lo va, mahse tunah hian lo kal tura chu i ni em tiin a va zawh tir leh ta mai si a, chu chu mihring tan a beidawn thlakin hriatthiam a har khawp mai. Mi rinawm Johana, Isua kawng sialtu mahin Isua hnathawh a hre chiang chiah lo a nih chuan mahni hmasial taka mipuite lak atang lek phei chuan Enge beisei theih awm ta ang le? Johana zirtirte zawhna chu Isua'n a chhang vat lo va, chhang mai lova ngawi reng a din lai chuan a tihdam turin damlote leh tuarna neite an lo kal a, mitdelte chu engtin tin emaw mipui karah an rawn inzep lut tawt tawt a, natna chi hrang hrang nei mahni a lo kal te, an thiantena an rawn zawn te chu beisei takin Isua bulah an lo kal khawm a. Tidamtu ropui aw chuan bengngawngte beng chu a hawn sak a, a thu te, a kut a dek te in mitdel te mit chu ni eng te, ram mawi tak te, an thian te hmel te, an mahni tidamtu hmel te an hmuh theih nan a tih var sak a. Natna te chu a hau a, khawsik te chu an reh ta a, Thi tlep te beng chu a aw chuan a thleng a, hriselna leh chakna thar neiin an lo tho chhuak a. Ramhuai man te chuan a thu an awi a, an atna te a bo nghal a. Amah chibai an buk a, damlo te a tihdam lai chuan mipuite a zirtir reng tho va, kut hnathawka eizawng Rabbi ten an ngaihthah leh bawlhhlawh a an ngaihte chuan an rawn bawr a, chatuan a nunna thu te a lo hrilh a. Chumi nia thil thleng chu Johana zirtir pahnihte chuan an hmu ve vek a, chutah Isua'n anni chu a ko va, an thil hmuh leh hriatte chu Johana hnena hrilh tura kir leh turin a hrilh a, hei hi hrilh turin a ti bawk. Tu pawh ka chunga lung nih lohna hmu lo chu a eng a thawl e, tih hi. Mihring ten natna an neih apiang a tihdam theih zelna hi A Pathianna tilangtu chiang tak a ni. Kan zawla a rawn inphah hniamna ah hian a ropuina kan hmu. Zirtir pahnihten thu an rawn hawn chu Johana tan a tawk hle. Isaia'n Mesia chungchang thu a lo hrilh lawk te kha a ngaihtuah chhuak thar a, thuhnuai rawlhte hnena chanchin tha hril tura Lalpan hriak mi thih avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan thinlung lungchhia te tuam tur te, sal te hnena chhuahna thu leh mi tang te hnena tan inhawnna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu leh kan Pathian phuba lak ni thu sawi tur te in mi tir a ni. Krista hnathawh te hian Messiah a ni ngei tih an lantir a, a ram din dan tur pawh an lantir. Johana hnenah chuan thlaler hmuna Eliza hnena thu lo thleng ang bawk kha a lo thleng ve a. Eliza hnena a thlen dan chu hetiang hi a nih kha, Thlipui na takin tlangte chu Lalpa hmaah chuan a rawn chhem khi a, lungpuite chu an phel rem rum, nimahsela thliah chuan Lalpa chu a awm lo. Thli tleh zawh chuan lir a lo nghing a, nimahsela lir nghingah chuan Lalpa chu a awm lo. Lirnghin zawh chuan mei a lo chhuak a, nimahsela meiah chuan Lalpa chu a awm lo. Mei zawhah chuan Awdam diai hi a lo chhuak a, Pathianin Awdam diaiin zawlnei hnenah thu a rawn sawi a ni. Chu chu Isua hnathawh dan a ni. Ralthuam inkhak ri rum rum te, Lalram leh Lalthutthleng inchhuhsak te a a ram rawn din tur a ni lo va, zah ngaihna leh inpumpekna nun nena mite thinlunga thu sawi zawkin a ram a rawn din dawn a ni. Baptistu Johanan mahni inphatna nun kawng a zawh chu Mesia ram kalphung chiah a ni a, chu chu Israel hnam hotu lawkte ngaihdan nen a inpersan nasa hle tih Johanan a hria. Krista chu Pathian a ni tih a hnena tilangtu chiang tak chu anni tan chuan a ni ve lo. Anni lo thlir ve Mesia chu lo tiam lawk tawh ang Mesia a ni ve lo. Chhandamtu rawngbawlna chuan an hnen atangin demna leh huatna chauh a hlawh dawn tih Johanan a hmu a. Isua kawng sialtu hian Krista ngeiin a la tlak tur no chu a lo tem ve mek a ni. Chhandamtu thu, Tu pawh ka chunga lung nih lohna hmu lo chu an eng a thawl e, tih hi lainat taka Johana zilhtu a ni a, a beng a lo lut a, a beng lehlam a chhuak leh ta nghal mai a ni lo. Krista rawngbâwl dan phung hriat thiamna a neih tak avangin a thi dawn nge a nung reng dawn tih enghlelh miah lovin Pathian hna ngai pawimawh berin Pathian hnenah a intu lut tawp mai a ni. Isua hnen atanga Johana zirtir pahnihte an kal hnuin mipuite hnenah Johana chanchin a sawi ta a. Heroda tanin a khar hnan tlat thu hre turin awm Johana chu chhandamtu chuan a leinat em em a, Johana chu fiahna ni a tling zo ta lo ang leh Pathianin a kalsan ta anga miten an ngaih a duh lova, heti hian a thu ngaithlatute chu Eng en turin nge thla lera in kal chhuah kha luang khi chem nghin maw? tiin a zawt a. Jordan lui kama luang kung sang pui pui thli fim na zawng pawhin an chem nghin thin chu Baptistu Johana rawngbawlna sawi hlawmtu leh sawiseltu Rabbi te entirtu tha tak a ni. Ngaihdan tlanglawn ber tena an thlek tawn tir mai mai thin te an ni a. Baptistu Johana thuchah Thinlung chhung zuk fan phak chu pawm turin an inphah hniam duh lo va, mipuite an hlauh avangin a rawngbawlna chu a langin an do ngam bawk si lo. Johana chu chutianga dawih zep a ni ve lo va, Isua hnena mipui lo kal khawmte hi Johana rawngbawlna hmu tawh thinte an ni a. Johana chuan huai takin misualte a zilhhau thin tih hrechiangtute an ni. Fel inti tak Farisai te, Sadukai te, Lal Heroda leh a rorelna hmuna mite, hotute, sipai te, chhiahkhawntu te, kut hnathawk mite hnenah tim lova ang khata thusawi thin a ni a. Mihringte fakna leh sawiselna ten an sawi nghin leh thlek tawn tir theih chi a ni ve lo. Thlalera Pathian thuchah a puan thin laia felna atana thahnem a ngai em em ang leh Pathian tana a rinawm ang bawk khan tan inchhungah pawh a rinawm a, lungpui ang mai a nghet a ni. Isua'n a sawi zui zel a. A nih leh eng en tur berin nge in kal chhuah kha puan nem sin maw? Ngai rawh u. Puan ropui sin leh mi nuamsa te chu lal inah te sin an awm tiin Johana chu a chenna huna hleihluak taka thil ti te leh sual dem tur leh zilhau tura koh a ni a. A inchei dan mawl tak leh mahni inphatna nun a neih chu a hnathawh nen a inrem hle. Pathian chhiahhlawh te tan chuan silhfen ropui inbel te, nuamsa taka khawsak te hi an tih a mawi a ni ve lo. Chung te chu Lal ina cheng te leh khawvela roreltu te tih awm lek a ni. Isua'n sawilan a duh tak chu Johana silhfen leh puithiam te leh roreltu te incheina an danglam nasat zia a ni. Heng Israel hotute hi chu A cheimawina te nena an silhfen ropui taka inchei bul chuk thin an ni a, a langa mawi an ngaina a, mite hip thei tur thil an zawng a, mite ngaihsan nih an duh a ni. Pathian pawmpui theih zawng thinlung thianghlim neih ai chuan mite ngaihsan nih an duh zawk daih. Tichuan an rinawmna chu Pathian lamah ni lovin khawvel thil lamah a ni zawk. A nih loh leh eng en tur berin nge in kal chhuah kha zawl nei maw a nih ngei kha ka ti a che u. Zawl nei ai pawh ropui zawk en teh ka tirh koh i hma an ka tir a ni. A ni chuan i hmaah i kawng a siam ang tih a chanchin an ziaka kha he mi hi a ni. Hmeichhe hrin zingah Johana aia ropui zawk an awm lo ka ti a che u tiin Johana chanchin a sawi a. Johana pian hmain Zakaria hnenah Lalpa ngaihin milian a ni ang tiin hriat lawk tir a ni bawk. Van lam ngaiha ropuina hi enge maw ni reng le? Khawvel ngaiha ropuina hi chu a ni lo phawt mai a. Hausakna te, dinhmun te, pian leh murna te, finna te pawh hi a mal te tea han chhut pawhin ropuina an tling lo. Thil pawimawh zawk te ngaihtuah tel lova finna ringawt hi chawimawi tlaka kan ngai a nih chuan kan chawimawi tura chu a finna mihring zawng zawng chhing zotu Setana hi a ni ngei ang. Nimahsela mahni tang hmangai tak te tan chuan thil pek an dawn a ropui zawh poh leh thil pek an dawn chu an chhia a chang nasa ting mai a ni. Nun tha leh dik hi a ni Pathian ngaihhlut zawng chu. Hmangaihna leh thianghlimna hi Lalpan a ngaisang ber. Sanhedrin mitirhte hmaah te, mipui hmaah te, ama zirtirte ngei hmaah te a din a, mahni inchawimawina reng reng nei lova Isua chu lo kal tura tiama chu a ni ti thei zel Johana chu Lalpa ngaia milian ropui a ni. Hmasialna tel lova Krista rawnga bawlna a a lawmna kha Mihringte zinga ropuina lang tawh zinga ropui ber a ni. Isua chanchin a sawi hretu thenkhat Johana thih hnua a chanchin an ziak chu hei hi ni. Johanan chhinchhiahna engmah zawng a ti lova, nimahsela Johanan he mi chungchang thu a sawi apiang kha a lo dik hle hi. Johana chu van atanga mei au thla tura ruat a ni lo va, Eliza anga mitthi te kai tho tura koh pawh a ni lo. Mosia anga Pathian thil tih theihna tiang lek tur a ni hek lo. Chhandamtu lo kal tur thu puang tur leh a lo kal huna lo inpeih tura mite buatsaihtu tura tirh a ni. Rinawm taka a hna a hlen avangin Isua chanchin sawite hretuten Johanan he mi chungchang thu a sawi apiang kha a lo dik hle hi tiin an lo ziak a ni. Chutiang bawka Krista thu hre turin awm ni ve turin Lalpa hnung zuitute reng reng chu beisei an ni. Mesia chanchin lo hril lawktu a nihnaah Johana chu Zawlnei aia ropui zawk a ni a. Zawlneite chuan Krista lo lan hma dain an lo thlir thin a. Johana zawngin amah ngei chu a hmu a, Messia a nih ngei thu van atangin aw in a rawn puan chhuah pawh a hria a. Pathian atanga tirh a ni tih Israelte hnena puangtu a ni bawk. Chutiang taka ropui chu ni mah se, Isua'n van rama mite deuh pawh a ni ai chuan an ropui zawk si a, tiin a sawi. Zawlnei Johana chu hun hlui leh hun thar zawmtu a ni a, Pathian aiawh a nih angin dan leh zawlneite inlaichinna hi Kristian hunah a rawn tar lang a, eng te zawk, eng lian zawkin a rawn zui tur chu a ni. A chipuite hnena eng thlentu a nih theih nan a nun chu Thlarau Thianghlimin a chhun en sak a, nimahsela Krista nun leh a zirtirna te atanga eng ropui chu suala tlu mihringte hnenah hian eng dang khawi atang mahin a la awm ngai lo va, a awm ngai dawn hek lo. He leia Krista lo kal chhan kha inthawina dan leh hlimthla te atang ringawt chuan hriatthiam tawk a har deuh a, Johana pawhin chhandamtu zara thih theih lohna kan la chin tur awm dan hi a hrethiam vek bik lo a ni. Johana chu a hnathawhah a lawm em em naah lungngaihna in a bawm vel nasa hle bawk. Thlalerah tih loh chuan a au rawl hriat a ni meuh lo va, hmun fianrial lama khawsa deuh rawt a ni a, a hnathawh rah hmu phakin a awm lo. Krista kianga a awm ve ngai loh avangin eng ropui zawk nuna Pathian thil tih theihna lo lang thin te a hmu ve ngai lo va, mitdelte hnena mit varna a pek te, dam lo a tih dam te, mitthi a kaihthawh te pawh a hmu ve lo. Krista ka atanga thutin chhuak chhun engtu leh hrilhlawkna thutiama ropuina lo lang te hmu ve thin a ni hek lo. Zirtirte zinga a te ber Krista thiltih ropui takte hmutu leh a thu ngaithlatu chu Baptistu Johana aiin a ni hlawh zawk a, chuvang chuan Johana aia ropui zawk a sawi a ni reng a ni. Johana thuhril ngaithlatu mipuite chuan a chanchin an hril chhawng zel a, a chanchin chuan ram pum a deng chhuak ta a. Tan ina khung a nih hnuah engtin nge a awm tak zel tih hriat duhna miten an nei a, sawisel bo nun nei a ni a, mipuiin an tan vek bawk si a, chuvangin a chungah rawng taka kutthlak a ni lovang tih an ring hlawm a. Heroda phei chuan Johana chu Pathian zawlnei a nih a rin avangin chhuah a tum nghe nghe a. Mahse, Herodi a hlauh avangin chhuahtir mai lovin a nghak khawtlai zo ta a ni. Herodi chuan Heroda remtihna hmu hmasa lova ama thu ngawta Johana tihhlum tur thu rel thlu thei a ni lo tih a inhria a, finrawl chhuah a tum ta a. Lalpian champha lawmnaah sorkar miliante leh roreltute sawm an ni dawn a, Ruai kil ho na ah a awm ngei anga, zu ruihna pawh awm zui ngei dawn a, Lal Heroda pawh a rui buai ve ngeiin a rinawm a, chu lai den chhen chuan Herodi chuan a thil tum tih puitlin a beisei a, ni ropui chu a lo thleng ta a, Lal leh a milian te chu hlim takin an eiin an in ho ta a, Herodi chuan an ruai thehna hmuna mite Tihlim tura lam turin a fanu a tir ta a. Salomi chu nula chhuak dir te hi a ni a, a ti tuai tha tak leh it awm tak chuan milian ho mit a la kher mai. Hetiang ruai thehna hmunah hi chuan hmeichhia te an tel ve zen zen lo va, chutia mi sawmte tihlim tura Israel puithiam te leh hotute fanu pakhat a rawn lam heh heh mai chu an lawm hle hlawm ang a ni ang. An lawmthu pawh Heroda hnenah an sawi nak nak hlawm a ni. Lal chu zuin a chiah hneh ta hle mai a, a ngaihtuahna fim tha chu hman tlak lovin a awm ta a, nuam hriatna lam chauh a nei ta a. An ruai thehna hmuna hlimhlawpna te, an chawhlui kilna dawhkan te, zu no te chu eng de chuai te, A hma a nula lam thiam taka lam te chauh chu a hmuh theih leh a rilru luah khat tu te an ni. Chutianga engmah pawisak nei lova awm lai chuan a ram chhunga mi ropui rual tena an ngaihsan theihna tur thil eng emaw tih a duh ta thut a. Chhechham meuhin Herodi fanu chu a dil apiang a ram chan ve hial pawh pek a tiam ta a. Chu veleh Salomi chu a nu hnenah a tlan var a. Enge a dil ang tih a va zawt a. A nu chuan a thil dil tur a lo ngaihtuah lawk diam tawh a, chu chu Baptistu Johana lu a ni. Salomi chuan a nu thinlung chu phuba lak duhnain a tui hal huam huam tih hriatna reng a lo nei ngai lo va. A nu in dil tura a tih chu a dil ngam mai lo nghe nghe a. Mahse, Herodi-in a nawr luih avangin a dil lo ngam si lo. Tichuan, Lal Heroda hnenah a dilna rapthlak tak, Hetah hian thlengin Baptistu Johana lu mi pe rawh tih thu kengin a va kal ta a ni. Heroda pawh chuan mak a ti em avangin chhan ngaihna a hre mai lo. Hlim bung bung thawm chu a reh ta duk a, hlim taka ruai an ṭhehna hmun chu thil rapthlak zet thleng tur awm angin a reh ta ṭhiap mai a. Johana nunna lak tur thu chuan Heroda thin chu a ṭhawng nasa hle a, mahse a lo tiam tawh a, rilru thlak thut thut ching mi anga lan a duh bik lo va. A milian hote tih lawm nana chhe chham meuh a tiam kha a ni a, an zinga mi pakhat chauh pawhin tih a lo tiam tawh chu sut leh turin rawn ngen sela chuan zawl nei nunna chu a zuah ngei ngei ang. Zawl nei tana sawi duh neite tan hun a hawng nghe nghe a, a mi sawmte hi Johana thuhril ngaithla tura hmun hla tak atanga va pan vang vang tawh te an ni nual hlawm a, thil sual titu a ni lo tih leh Pathian rawngbawltu a ni tih hretu te an ni. Salomi dilna chu awm lo tihpui vek mah se zu in a chiah hneh hlawm em avangin rem ti lo zawnga sawi tu mah an awm lo. Van thuchah puangtu nunna zuah tura tawng chhuak an awm reng reng lo a ni. Heng mite hi an hnam zinga dinhmun sang leh pawimawh luahtu, an mawhphurhna pawh pawimawh em em vek an ni a, mahse an ei tam luat leh ruih luat avangin an hriat theihna a chawlawl zo va, an chhia leh tha hriatna a del zo tawh bawk nen ngawi renga an awmna chu hmeichhe huang tau takin phuba lak nana a thil tih tum tih puitlin saktu a ni ta a ni. Heroda chuan chhechhama a lo tiam tawh sut leh a beisei awm lo tih a hria. Hreh tak leh phur lo zetin zawlnei lu laksak tur thu chu a pe ta a. Reilote hnuah Johana lu chu lal leh a mi sawmte hmaah chuan rawn ken a ni ta a. Heroda hnena a sual sim tura rinawm taka ngentu ka chu hup hlenin a awm ta. Sual sim tura mite ngen turin Johana aw chu hriatin a awm ngai dawn ta lo va, zan khat chauh aw ruih hlim bung bung na in rah a chhuah chu zawlneite zinga ropui ber pakhat lu lakna a ni. Rel dikna humtu atana ruatte insum theih lohna avanga mi fel nunna lakna hi a va awm zing ta em? Zu intu chuan a taksa a zu hnathawh avanga dik lo taka thu tihtlukna a siam zawng zawngah mawh a phur a ni. Zu in a hriatna te a tih mut avangin dik leh dik lo thliar hran theihna a nei tha tawk lo va, fel taka rorelna a nei thei lo. Mi fel te awp bet tur emaw, ti boral tur emaw a Setana tana kawng hawngtu a ni. Wine hi nuihzat bura mi siamtu a ni a, zupui hi insual bung bung na a ni. Chumi buma awmte chu an fing lo a ni. Tichuan, rorelna chuan hnung lam min hawisan a, felna chuan hla takah min dinsan ta. Thutak chu kawtthlerah a tlu reng si a, dikna chu a lut thei lo a ni. Thil tha lo bansantu ral lakah a insiam thin. An mihringpuite nunna humtu atana ruatte reng reng chu insum thei lo mi an nih chuan thil sual titu anga thiam loh changa ngaih tur an ni. Dan hmangtute chu dan zawmtute an ni tur a ni a, mahni inthunun thei an ni tur a ni. Rel dikna kengkawh reng tur leh fing taka thil engkim titu an nih theih nan an taksa, rilru leh thlarau thil tih theihna te an thunun fo tur a ni. Johana lu chu Herodi hnenah an kalpui ta vu vu mai a, ani lah chuan ramhuai rilru pu a lawm em emin a lo dawng a, phuba a lak avangin a lawm hle a. Heroda chhia leh tha hriatna chawk buaitu awm tawh dawn lova a hriat avangin a infak hle bawk. Nimahsela a thil sual tih chuan hlimna a pe reng reng lo. A hming chu a chhe lamin a thang ta chiam a, mite ngei a hlawh bawk. Heroda rilru pawh zawlneiin a zilh hau laia a hah aia nasa zawk daihin a hah lehzual ta a. Johana zirtirna te chu an reh hlen ta a ni awzawng lo. Hun hmawr thlengin chhuan tinah a zirtirte chuan thu an sawi zui zel dawn. Heroda thil sual tih chu a hmaah a lo lang cham chi a, a chhia leh tha hriatna in thiam loh a chantirna atanga fihlim theihna kawng a zawng reng a, Johana chu mi rinawm leh dik a ni tih a rinna chu a nghing chuang lo. A dam laia mahni inphatna nun a kenkawh te, thahnem ngai taka a ngenna te, thurawn tha tak a pek te leh a tawpa a thih dan te chu a ngaihtuah chhuak fo thin a, Chung chuan a rilru a ti hrehawm em em a, muang chiah a awm a nei ngai lo. Ram rorelna thilah a hun tam tak a hmang a, mihringte chawimawina a dawng a, hmel hlim lantir a tum hram hram a, zahawm taka inlantir a tul bawk si. Heng piah lamah hian mite hmuh theih loh rilru hahna nasa tak a nei a, an chhe dawng nia inhriatna a nei a, chu chuan englai pawhin a delh tlat reng a ni. Johana thusawi, Pathian lakah engmah thup theih a ni lo tih chuan a rilru a hneh hle a, Pathian chu hmun tina awm tih a hre chiang a, ruai an ṭheh lai leh hlimhlawpna an neih lai te kha a hmu vek tih a ring a, Johana lu tan tura thu a pek a pe ta mai te kha a hre vek tih a ring bawk a. Herodi lawmzia leh a sualte demtu lu tan chhum a hmuhsit zia te lam khan a hmuhin a hre vek tih a ring bawk. Zawlnei ka atanga thu dam tak a hriat te chuan thlalera a thu hrilh te ai mahin a thinlungah thu a sawi chiang zawk a ni. Herodan Krista hnathawh chanchin a han hriat chuan a rilru a buai zual ta a. Pathianin thihna ata Johana a rawn kai tho ni ngeiin a ring a, chiang zawk leh nasa leh zuala a sualte rawn dem thar leh tura Pathian tirh niin a ngai a. Amah leh a chhungte sualna rawn demin Johanan an chungah phuba a rawn la ang tih hlau reng rengin a awm nitin mai a ni. Hmasanga Pathianin sual kawng zawhna in rah a rawn chhuah tur a lo sawi te chu a seng mek niin a inhria a. Lalpan khurhna rilru te, mit chauhna te, nguina rilru te a pe zawk ang che u. In nunna chu hlauthawng reng rengin a awm ang a, chhun leh zan hlau reng rengin in awm ang a, in nunna in ngaihngam taka awm a nei lovang. Zing lamah chuan tlai ni tawh sela aw in ti ang a, Tlai lamah chuan zing ni tawh sela aw in ti ang. Thih hlauh awm in in thinlungin a hlauh tur avang leh in mita in thil hmuh tur te avang chuan misual rilru ngaihtuahna chu amah thiam loh chantirtu a ni a, chhia leh tha hriatna in thiam loh min chantir tluka min chhunna tu hi thil dang a awm lo. Hei hi a nia chhun zan zawma thin dai daka min awmtir thei lo tu chu. Mi tam tak tan Baptistu Johana thih dan pui kha thuruk ril tak a ni a, engvangin nge tan ina hrehawm a tuar hrep hnu a khatiang thihna kha a tuar? tiin an zawt thin. Pathianin khatiang taka thil a awm a phal kha kan chhui chhuah theih piah lam thuruk ril tak a ni reng a ni. Johana chu Krista tuarna remtihpuitu a ni tih kan hriat reng phawt chuan Pathian kan rinna chu a nghing lovang. Krista zuitu zawng zawngte chuan inhlanna lal lukhum an la khum vek dawn. Mahni hmasial ten hriatthiam loh an hlawh anga nasa taka Setanan a do turte an ni. Hetianga mahni inhlanna tihchhiat sak hi Setana thil tum ber pakhat a ni a, inpumhlanna neitu a hmuhna apiangah a do zel dawn a ni. A naupan tet atanga a puitlin thlenga Johana nunphung chu dik, nghet, rintlak leh tha tak a ni a, Lalpa lam lian sial ula, a kawngte tingil rawh u tia thlalera a au rai rai kha Setanan a han hriat chuan a ramin a him loh phah a hlau hle a. Johanan sual huat thlalak zia an puan chhuah tak tak chuan mite an khur hial thin reng a ni. Setana thununna hnuaia awm mi tam takte nuna a thil tih theihna pawh hnehin a awm thin. Pathian hnena zep ruk chhete pawh awm lova Johana a inpek zawh vekna chu sut tir tumin Setana'n inthlah dul miah lovin a bei char char reng a, mahse a hlawhchham thak a ni. Isua hneh tuma a beihnaah pawh a hlawhchham hlauh bawk. Thlalera Isua a thlemnaah khan Setana chu a tlawm zawkah a tang a, chuvangin a thin a ur em em a. Tichuan, Johana chunga kut thlaka Isua tih lungngaih a tum ta a. Sual tura a thlem thluk zawh loa chu tuarna neih tir a tum a ni. Isua chu a chhiahhlawh chhan chhuak turin a thawk chhuak hauh lo. Johanan fiahna a do zo dawn tih a hriat lawk avangin tan inchhung boruak thim ti eng tura Johana hnena va kal chu Isua tan a chak awm hle ang a, mahse he leia a lo kal chhan ti bahlah tura hmelma te kuta va indah a duh lo a ni. A chhiahhlawh chhan chhuak tura lawm taka va kal thei zawng a ni. Amaherawh chu hun lo la awm zel a, mi sang tam tak tan ina thihna la tuar ve tur te fuihtu atan Johanan martar a chang tur a ni. Isua zuitu tam tak chu tan in pindan hrehawm takah khung an la ni dawn a. Thenkhat te chu khandaia sah hlum an ni ang a, a then kawng danga ngaihsak hlum an ni ang a, hal hlum te an awm bawk ang. Pathian leh mihring ten an ngaihsak ta lo emaw tih hial tur an ni ang a, chung mite tan chuan Krista ngeiin a rinawmzia a hriat chian Baptistu Johana pawhin a tuar ang a lo tuar tawh a ni tih han hriat chu fuihtu tha tak a ni ngei ang. Pathian thuchah puangtu nunna Setanan a tih tawi chu phal sak chu a ni ngei mai a, mahse chu nunna chu Pathianah Krista hnenah a awm a ni. Chu chu Setanan a khawih phak lo. Krista rilru a tihah avangin Setana chu a lawm hle a, mahse Johana chu a hneh tihna a ni reng reng lo. Setana thlemna in a khawih phak lovah thihna in a dah ta hlauh zawk a ni. He indonah hian Setanan a mizia a ti lang chiang hle. Lei leh van hriatah Pathian leh mihring hmelma a ni tih a tarlang a ni. Johana chu chhanchhuah lovin a thi ta a, mahse kalsan a ni reng reng lo. Vana van tirhkoh ten an awmpui reng a, Krista chungchanga hrilhlawkna hriatthiamna te an pe a. Pathian lehkha a thutiam hlu tak tak te an kawhhmuh bawk a, chu chu nghet taka dintir theitu an ni a, hun lo la awm zel tura Pathian mite din nghehtirtu tur an ni bawk. Baptistu Johana hnenah leh a hnua mite hnenah he thutiam, Ngai teh u, kei kum khuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, tih hi pek a ni. Pathian faten a bul atanga a tawp thleng hmu thei ta sela, an tana thil ruahman ropui tak famkimna Pathian thawhpuite an nihna chu chiang takin hre bawk sela, Chu mi hnua kaihhruai an nih dan tur anmahnin an thlan ang chauh lo chuan Pathianin a fate a kaihhruai ngai lo. Enoka, vana hruai chhoa awm leh Eliza, meitalai lira vana lak chhoh te pawh kha Baptistu Johana tan ina thihna tuar ta ai khan an ropui zawk chuang lo va, ani aia chawimawi nasat zawk an ni hek lo. Krista avanga amah inrin chauh ni lovin amah avanga intuar pawh phal a ni si a. Mihringte hnena van thil pekte zinga pawimawh ber leh ngaihhlut awm ber pakhat chu Krista tuarna te ṭuampuitu nih theihna min pek hi a ni.